Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukinah chuan a hlawhtlinna tih thu kan ngaithla ho dawn a ni. Sam ziaktu chuan, I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni, tiin a lo sawi a. Pathian thu chu a ke penna tur a hmuh fiah theihna leh a kawng zawh tur tilang fiah a kawhhmuhtu a ni tihna a ni. Mihringte hian kan hma hun engmah kan hre lo va, a dik tak chuan kan nun hi risk vel mai mai a ni tih pawhin a sawi theih awm e. Chutiang a nih avang chuan hruaitu leh kawhhmuhtu hi kan mamawh em em reng a ni. Kan Pathian thu hriatte hi kan nun kawng hruaitu a nih si loh chuan kan sawt pui hauh lo tihna a ni. Kan thu hriatte hi u tawk tur vawnah vawn ngawt tur a ni lo. A hman hun taka hmanna chang kan hriat loh vaih chuan keimahnia kan thu hriat chuan hlawhtlinna a chang hauh lo tihna a ni. Engkimah Lalpa min tanpui rawh ti reng tur kan ni ngawt lo. Min tanpuina turin a thu min hriattir tawh a, chumi hmang chuan rinna in hmalam kan pan ve tur a ni. Kan Pathian thu hi thil a ti thei a ni tih chu kan ring a, mahse a thil tih theihna lang chhuak khawpin kan hmang chhuak lo fo. A thu in thil a ti thei tih kan hria a, mahse chu chu kan pen pui ngam mang lo fo. Pathian thu in in ni e min tih chu kan nihna a ni a, in ti thei lo a tih chu kan ti thei lo a ni mai. In ti thei a tih pawh kan ti thei a ni leh mai. Ti rawh u a tih chu tih mai tur a ni a, ti suh u a tih pawh tih loh mai tur a ni. Kan Pathian thu aia rin tlak eng dang mah a awm lo. Chuvangin, a thu ngei chu kan nun kawng hruaitu ni se la, keimahnia a thu zawk chu hlawhtlinna changtu ni se. A thu zawk a din chan apiangin hnehtu dinhmunah dintir kan lo ni mai thin a ni. Pathian thu i hriat te i hlawhtlinpui theih nan A taka nunpui leh hmangtu ni turin duhsakna ka hlan a che. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.